tuk chuak nuam vek ule voi nun kong roi tu atan hlau na ne dan thuruk ti kan zir ho don ani poimo don hle mai kan devotional message milo ngai thak sak thin tu te in chunga kan lom mani pathian thu ilo ngai thale masalokila sam number sum thum pali changli lalpa chu ka zonga tin nani chuan mi changa ka hlau na zong laka chuan mi chan him ta a lalpa na thu malsom ro se amen hlau na kan ti hi amakang reng khop maya hlau zong te po hilo inang lo khop maya US President Franklin D. Roosevelt khanin khovela hlau omber chu hlau na hiani atia thil ni thei takani hlau lo vela engma hil hlau om lo mai tur hi ni a hlau na hian min ti boy thin ani hlau na chu atak takemo suang tu na thil hlau om ngai tu hianin alo om ve thei fo thin maya hlau na chuan kan thin lunga athoka kan thawa min mana kan taksa athununa khaphang le aril runuam lo takin min siam thina hlau nga tak nam kan ni nge nge mi zo te hi hlau hi kan nga khop mai kan hlau zong lai nang lo na sa mani thil hlau emo i om tinuam lo tu i nei to nga em hlau i nei ani chuan bi hring pa ngai ni na ni ti hi kan rian masak apoi mo a mitam tak chuan in do te lir nging te an hlawa wang hian i piang thar lo mi ten ti ringot zela ani reng lo piang thar lo te nan kan mang tur ani lo hlau na hi mo thil hlau chuan i din mun thui tak atar langa khripuya lenga i hlawem khovel hun tong ipik tak kan ma chon me ka i hlawem lali so lo kal le do ni ria i hlawem chuma lo zinga ru aron sura te ka tla i hlawem kum sang ni som ni chung khanin khovela lir voi noi kha ching thum sang riat chuang aki ngani nging na sakhop mai ne kum sang ni som ni pakhata po noi chuang khovela lir nginga thlengani mo kumin hei sang ni som ni pani February kan mangliam chok takna hianin kumina po hian sang tam tak lir nging le toni lir nging he thleng molani kan riat tham lo te khoi lai mo hian a thleng reng thin USGS in chiang takin atar langani du chuan website a khana lu theya United States Geological Survey ti a khan mutura omani mi pakhatin ti hian a soya hlau na hi taksa ayaril ru man na sata wangin a om theya ain buk to ka man thiam angai ani ti na soya thil ni theya ni hlau na hi kan thil hlau lama kan ril ru kan sen na sata wanga lo omani fowa chu wangin lea om lo turin hlau na ne tu ni kan tu mangaya kan ril ru kan man dan he poimo ani chu ching tin nge kan ti ang ti kha toy te kan tar lang do na tin hlau na chung changa hianin hlau kan nga awang hian kan piang thar lo ti na ni lo min panganga hlawa arab zong ani ve mai ani mi in we no te ten ra pan hlawa a hlau zong kha ani ve mai mi in sazuno te ten ra pa an trim ur zel a hlau zong ani ve mai tin hlau na hi mi ring ril ru hrisel lo na ril ru lam chak lo na wangte taksa hrisel lo na lung lam that lo na wangte po hianin pian thar lo wang ni me lo hianin hlau na hi kan nei theya chu wang chuan hlau kan ne wang hian kan tharau lam nun din mun tar lang tu an ni vek chuang lova amai ro chu kan thil hlau azir hian mo kan pian thar lo te po hi chu ta chu na lang ve bokani ring tu dik tak chuan lali so lo kal le na te hi angak hlel turania lali so hi lo kal to se ti la itirap ome ati ang zong ril ru kan pu lali so lo kali hlau om zonga kan ngai ni chuan kan tharau lam nun ta chuan fi takin alo langang achan chu ring tu chuan lali so lo kal le na chu amen local ta che lalpa I su tin ngak lel takin lali so lo kal le na hearing tu dik tak te chuan an ngak lel thina ni khovel hi riom sia mo chu wan chu lali so lo kal le na hi a hlau om zonga kan ngai ni chuan kan tharau lam nun kan in en non angayang heti hianin hlau na te dan thuruk kan soi don ani kan hlau kha eng po ni ro si achan kha eng po ni ro se chu hlau na ne na thuruk poimo mai chu hi yani America ram
sal chu azalen tu ro pui president Abraham Lincoln a khanin Bible hli le lian pui mai kha alek ko luo maya ti chonin achiar nuapa achiar tambir chu lalpa chu ka zonga tinani chuan mi changa ka hlau zong laka chuan mi chan himta sam number sum thum pali changli hi Abraham Lincoln an sala chuana turata na ama tha tum tu te a harsat na rang ama chon thei laka hoi sen taka malak ngam na chan chu he Bible chang hi lo ni tlatani chu aril ruwa zam na le hlau thon na lakiang turin pathian thunung chu aman ruwa ber ani a hey Israel fa te a khoi tu masa lal Davida po in aman ruwa ni ama ain ring tok lo valalpa aring thin chan mu mal khelavin itha akhur thinem zan muthar sat chang ene yem i om nuam lo le zoi ngoi in khiat chang ril ru nuam lo taka i lau em po he chuang lo tha phang ru ria va in ngai chang te in yem a are me morem lo mo i thei chuan ti sik han in khal la han tho hal la pathian ma a lalpa kanuna in pong chukro lalpa kanuna lo chengro lalpa chu Davida te Abraham Lincoln ateng hian lalpa chu ka zonga tinani chuan mi changa ti tur inei ve the na turin lalpa hi zongla lalpan a changang che ti chuan i hlau na zong laka lalpan a chan damang che hi pathianin ati thei mi hring te ngaya har sa em hi pathian chuan olsom deuh hian aron ti mai zel thin pathian thil ti thei nei ringa mang che pathian chuan hlau na tharau min pelova i taksa a hisel lo na wanga mo i tharau lam nun din mun a him lo wang po ni sela pathian chu in nga na nei manga itlulut ngam tak ani chuan lalpan i hlau na zong laka a chan hi mang che ti hi karingtlat a chan chu pathian thuina soya ka soya ni lo lalpan a thu min thila wangin hi kan rin ngam chuan pathian ro puizia kan muang lalpan a thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa nang chuan hlau na tharau min pelova mi hring te hi se lovin borso min harsat na rang awangin hlau na te hian min ti boy thin ma sela nang ma chuan hlau na ne na omani ti ithu min thrilani vena hian he thu changai thatu te zong hian an tharau lam nun him lo na wange mo an hisel lo na emo chan rang awangin hlau lo nei thin ma sela chu hlau na ne na man ruwa poimo ber chu nang ma ini a chuwang chuan nang ma hirin chan le tluk lu nan an man thiam the nan i tharau zirtir na le chan puina lali so Krista mingin an tan karon ngen sake amen.